Monte Mizo Hindu Bung Kuana February tha ania thale maya valte po final exam to dona an exam ma voi khatal molea exam chunga amamo anga aman atan poisa tlema zongtal pek po kadu tlong takin siliguri lama kazukal masaa ka holamin gawati a kacham leka ma se len chopui hunlova ka hriat wangin man ma om takin ka han tlo zoka a thei to ka in bo sai tur le thataka exam turin ka fui ve a exam chunga a in tui to ve nan ti in cheng sang ni ka pe a ka hosan le ta ani exam ma chuan mo to lo tumin ka hosan ta a thum khat ero chu ka zuk mule rama zirlai ani chunga achunga ka ti thei tok chu ti ve ka du awang le min ngai trin zia te aron sei ve fo awangin an exam top trepa ka zuk kala kasum dona awanga kalpo kanichi alova hemi tum phei hi chuan siliguri po katleng lo hrim hrim khoi danga ma leng chok lovin an hostel le hospital vela te kanin koma ka thei ang le thiamang angin ka fui ve sau sawa ke aya naupang ani wangpo ani mai theya ngai zong ngaya min ngai ba ka nu en takin min en ni in ka hria chu chu achajia le omdan atangin ka mu dan ani a kalawin da sang le tuk deuh po ani mai theya ma se ka mu dan tak tak ka sei ani chu kabula chuan apang chang thiam kop maya dik taka sei chuan kabula om kha nuam ati ve le ni in ka hria min hmangaya apang changam boka panchan dan po athiam phian ani naute in nu amamo ang deuh hi kabula valte omdan chu niber hian ka hria chu chu ka hmangai wang le ani poin min hmangai wang ani kalaka apang chan po le nuam ka ti a ka thiamang to ka duat chu ka nuam ti zong ani poi ka ti lo ama in adu dan tak phei chuan om thei ila a final exam chung kha gawati a ka om ve nge yang ti hian min ti a monte in lama hian i boi viawem enga tinge chu chu min zo a me chetan chuan boina tok chu a om ve rang chu ka ti a kan exam chung chu gawati a lo omla ati a ringot dona i exam nai to si a ril rute kala penga nga a thadon nem ni kabul naya i om ve reng ani ti ka hriat chuan a thamon thlak dona lom ati a eta po omila kanin mu fo thei don chuang lova aizola ka omnen ain ang deuh reng mai thei sin mi ngaya po amoi lovang walte natuka ka ho chawanga min mamona inei chuan kalo chukle zokang katia amak then vut lo chu nangma motorin kalo kalwang wanga ni ni ka cham to a chu bak kati ve a chuta chuan a in thiam bik chi lo ani ang chu cham zui zel tur chuan min ti du tabik lova nia ka chunga ithil ti hi ka theng hil lawang sum tam tak sengin miron tlo baka poisa engemaw zat min pe boka ka sei to kha katan ilu piaral ini iti don emo katia piaral te zong ahla te ru emai katan ilu hele ya hian ani dai zok ti dai ila sang te pa hian thom aron nei thar lo mo atia chanchin hi kanin hrengai lo khop maya afa te po hi aron ngai sakhek lova anu puinen anin thren anti than in ka hria chu po ka hre chiang chung lo chulama chuan iril ru lo ti ha reng su itan lutna ka nei ani phot chuan lutzel katum katia anu pui a then chuan a beisei wangche ani lo mo atan beisei phak kani to lo min beisei ani po in ati sual hle don ani mai walte kan pani in kan din thar don ani lom ni enga tinge chu tiang lamte i soi tak duwa walte chuan thil en po hi om thei lova ngai ngot tur ani lova ilo chol nel masak to khan ilung alen le ka hlau de walom ti a lau to reng su a thei to lo ka ti kha min ti hrom dan zong ka hril lo che a lung leng le theya min langa yani kha i hriat chen huna chuan i hlau thong to hau lowang ka ti a ka ho san tur chu min han kwa chu in thla le mai har kan ti khop mai ril ru chu mun khatin leng ma se taksa a in hlat tlat chuan lung len hi a zol lo thei lova chu tianga in hlat taka kan om le don awang chuan kan hun nei chun chu duam taka in ko mai lo thei ani lo ka mangai ang chen bokin ka khongaya chuti taka min ngai chu
a du chen a kwa thei tora han om mai te po ka chak le ma se a thei ngot si lo ti chuan ka ho san alo tu le ta a chumi zan chuan hotel Gunzalata a kariaka atuka capital bus a ho turin kanin bo sai ta ani tlaidar thuma chok tur kan ni awangin man lo tak chungin minon thla shama kan han in tlan liam san le tawung vung chu ani nge kho harang kei jok o kei ai chuan ama kha ka ngai to joka exam mai tur ani awangin azir tha theilo palang ti mol chu ka hlawa a pass lo chuan keima wang ani ngei dona she om ka tingatang thiamang tok hian lekha thonin ka zuk phui ve thina a pass lo vai chuan katan a shom tur zia le achunga mo phurtua kai ngai dan turte kasila ma se ani point thei to pa tha a in bo sai thu miron changa karil ru anuam hoi mai a exam zo ma chuan kanin mule talo wanga chol mang tura alo ho hun chu kan nga mai angai ta a lekha pakhata chuan an exam zo a gawati atanga shwai ho turin minon be sei le tlata chak ril ru viau mai la moilo om thei dona ka sheda wangin angin na chu kati puitlin sakdu talowa adu ang chuan ti ila gawati atang khan kan horwalanga an in thlengin kan in zui mai om sia mars thla chonhulam chuan exam zovin alo hota a chu ka nga hlel em ruala ka upor em chu ani a chung te hena in hriat tir kan tum sia engtin tak min lo nga yang mo aizol alo thlen zanin kan in chu aron song chuaka kan ina alo lena masaber chu chumi zan chuan kan upari chanchin te kan soi thar le a adam thazel thu a hriat chuan walte po alom ve khop mai kanu a han mu chu ingnel tak hian an ti mol maya walte hi puitling jok te bula omdan le minu le pa han biak vel dan te hi athiam riawa kanu poin alo ngai nang hal maya lom om ka ti le chu tiang bok chuan anu le pa ten min lo ngai ve thei se chuan he khovel damlai thalera hian wanram thlafola ka cheng ni mai tur ma se hriat ani lo katan hian atuka chhotlang mai adu sia ka kal ve don lo chu kan soi thar le a kal ve se min do na kong sang awma kal lo se min ti na awm bok kei chuan alo horwal khera hanzui chho ve chu ka hre dewa in ru ngain mi then kha chuan min lo ngai ngein karinga anu le pa anin le lote han mu ve hrim chu ka chak khop maya an khuwa po hi kalakal ngai lo na ani awangin ka kal chak bok kan soya arwala kalveri lo chu thazogin kan ring tabera an ho pot anga kan chanchin te po anu le pa nena an soi anga chuta annin an lo chandan azirin katan kalve ngam na tur ani le ni lo te kan la chiang zelang chu tin tu thluk na kan siam ta zoka be seina a kan lo clear kan pania kaldun chu kan thun le tari ani chumi tuma a ho chauta chu khulama a omlai ai khan kalung atileng zok dai maya makpo kai ti khop mai tun ma jong ain a omna a hnai ta zoka chuti laya lo lung len ve ringot chu ka ngai te po a thalo rum zok ma se a chol chung hi a reidon lo awangin aizola alo lang thale thuayang ti ka ria tin internship ti na turin aizol civil hospital po abiak ron angai mai thaya chung thil boipui tur chuan alo kal le thoi kalo be seya chumi huna chuan tha ati le kala chho ve ang chu ma se karin angin alo lang le tamai hau lova har satna ani te kalawa achang le adam sam talo ani te kalaw boka a cheber ka ngai to phei chuan anu le pa te hna an soi hian an ni chuan min lo do lo hle anga alo lang ngam talo ani te kalaw boka ngai that lo na tur lam hlir mai karil ro alo luta a ha thak thin khop mai kanin mu le chu gawhati lama internship ti tura aliam thatur ani tamaya a chol chunga aizola alo lan lo na chan chu har satna engemo an to wang ani thu min hrila waltea soi ani chuan ka oi zel phot mai ani anu le paten min ngai dan enge tia ka zona chu chiang kong takin min chang fak lowa ngai that lo na tur emo engma min hril du lo min chan dan atang chuan ngai dan kanaya
min du vak lo ti a chiang mai ka ngai ma se an ni chu ka nei tur an ni lova ka nei tur berin min du ani chuan anu le pa te awang ringota then chu ka tum bik lo mi te poin har satna an to ka ke poin ka lo pal tlang to tuna po ka pal tlang le thei emang chu April tha atangin GMC a internship chu ati chanta a zirlai ani lai ai chuan a zalian deuh to in karinga zukjin le po ka chak pha sot mai ka jin po atul ve le to reng reng boka ka thom hno pek na ten ka kal le hun tur min zot fo to loma ani la khulama a om le to bok nen rem chang ma sa ka kal tur thu ka zuk shil ta a ka tum dan chuan a ma a kalo ti thin ang bokin thom hno lak tur chu dula bari a ka wati fel zung zung anga gauhati ron thon thleng turin ka cha anga ti chuan wal table alo thlen hun ka hak mai don ani amai ro chu tun tum ka jin tur hi in soi na neu neu ka nei awangin tum danga ka kal tur ang chuan ka phor zan lo dewa ma se thomna zor tur ka nei to lo ba ka pek thin ten kal le thoi tura min ron tur ve fo awangin pei wak lo chung po a kal angai to ni in ka ria zoliani ka hruaya kan pani chuan kan liam thata a tluang takin siliguri chu kan thleng maya thomhno te po kan wala fela ma se kan holam chu ka khua asik ta hlu maya hotel mayura chuan kamu hlom ta reng maya tum ang ani talo kher mai kapa arora la chuan min ngai tu em maya damdoi ina min da te atuma ma se kein kadu silo doctor te akova thei ang tokin min en kola chutianga ka om tak awang chuan ka kalpui zoliani po chuan min ho san lo thei talova kan thomhno te kha gauhati thlenga thon turin kan ti to si a atlen huna kan om lo chuan a boi noi thei dona chu wangin ani chu kan thomhno te lo ngai ven tura akal angaya ke chu pa te in thleng kan ni thowa min ngai to lo turin ka cha kan in thaliam ta a walte a le kha thon tur toite ziakin zolian chu ka kentira ka tum ang huna gawati ka thlen thei don lo thu hrilna le ka khosik chu adam le thuai ka be sei thu te min ron ngai to lutuk lo tura ka du thu te ka ziaka ka khosik chu asan deuh awang le ka luak tel bok awangin rin ai takin ka chau phian maya zolian ni ka lo hotir tamai ta chu ka in chir rum ruma ka pa chuan damdoi ina min admit mai adu to a keila in ate ram chuan in admit lo ka du box sia khung lai vai ho kara damdoi ina an om chu ka hre em maya doctor an ko chuan min han en vela uluk zoka damdoi ina en that adu thu a soi ve box sia peilo chungchunga damdoi in kal chu angai mel tariu mai doctorin min ron tlo hi thlai lam ania atu ka damdoi ina kal tur chuan min tita a atul anga man turin chumi zan atan chuan na chokna min pe a min ho san le tari a kapa chuan min ngai tu awangin min ron ko chen mai box sia muthil hlei thei po ani lo min han chua san ve bok thin reilo te a lo lut le a battery engtin nge iom khoi lai nge na aron ti deuh renga ko ko sik ba ka kanak hi ana hle mai boka zana phei chuan ka tlun ta nge a tlun te hi a lo la mungai lo emoni kapa chu amang ang tak zeta anu pui a ko thla a an ni nu pa chuan min boi pui ta zaka ka tlun a han re hu chuan ka chaw nok maya chutia ka chaw ta deuh te chu ani chuan ngai that lo da tur zong lirin a ngai tu ani ang chu a om hle theilo ma se a zan chuan damdoi in chu min pan pui ta em lova atu khuwa alo war chuan tlem chuan ka har deuh hleka ma se ni lai thil ka emu mal tak lo awangin ka taksa chu a chaw khop maya ma son dewa min hu lo chuan damdoi ina min hruai ngei atum don sia chu wangin na chok na in min chok chung chuan thei ang anga in ti har chu katuma kapa arora tenu pa jing tho an lo lu thak lai te chuan ka thei ang tokin ka lo in ti hara voin chu kadam to ang damdoi in kalkher po angai lawang ti in ka lo be sok soka kapa chuan ni zana kan mut san don che khan imu hil ni in kan thria kan kal san tamai che a imu hil zui thei ta em min ti a ke chuan kamu tui khop mai in lo tlen ma lok khan ka lo har ve chau ani voina chuan ka thato in karin engemaw wang mai ani ang ko sik te hi
cái này về dâu dâu rồi anh nia cái tía anh được bồi chuan ít thay theo anh đi po in alo mom anh mấy mà xe đầm đôi in là chuan câu thấu thấu vi là ở tràng chút tiền lâu chu các ngày ở trà thầy lâu ở tía các bà po chuan rồi cầm huna cần câu đòn nia ở tía về mấy cái chuan thiên bùi tê cần in anh các chặt viêu chuan cần ở ngay lâu mấy thầy anh nia mình ngày tuổi lúc tục su hết tiền tết chu các tía về đàn nó lom in hạt rúl thuộc giọt rồi cái tía các bà chuan na thọ thì ringot a thu lo nang po isum don na kha tuna chuan te hil mi ro i lo ngai tu ha wakange dam huna ti le mai tur atia chumi ni chuan eng tin tin emo chuan lam siamin dam do in kal chu kapum pel le thei ta sama ka pe lo e mani ke ma po ka ji om deuh reng rengin ka in sheboka thil ei ero chu kalati lei thei lova chu chuan min ti chaw ni berin ka ria dam do ina kal lo ma ila kapa te nu pa chuan ni lengin min om puya min thla tham lo reng renga an man ni ti dan anga lunch kan ei zo chuan na chok na min ei tira an ni po chori turin min chuasana chumin hu chuan kalo mo hil zui ta a kut vot deuh nia in ka chal aron khoi chuan min ti hara ka han meng dir dira chuti rol chuan monte ti o ka hre tatlat mai kameng ko ka chiang zet hian ka han ena valte alo ni reng mai oho hei le chena mo valte chulai hmuna valte ka han mu chu kalom kher mai atira chuan kamu mang emo ka ti hiala ma se ani silo monte engtin nge yom ka tha e valte hei le chena i local ani mo nang ber idam lo te chuan ka local lo theinang i khwa te chu ala sik de ani hi na dang in em ti pa in kamit hnuai lam te chu a han kewa ka kut a han von ringot po chuan ka dam song song hian ka ria ka khum tlanga chu chung chuan min en vong vonga ke chuan ni zan khan ka tluna chu chuan min ti chaw de olom le kana khi ana tel boka ma se tuna chona ziom to e ka thale mayang engam don nge i lo ei to kha khang la ya mi kha ka ei chu ani mai nimin tlai khan doctor alo kala na chokna min pe a voin hian damdo ina kalturin min tia kan kal talo ani hi ka thamayang ka tia walte chuan ka damdo ei lai te chu a han en kuala tul ati ang angin ka taksa te po chu min han en vela ka omdan ka soya tang chuan jun kong thalo wanga chutianga om chu kani aring bera chutia kan pahnia kan om lai chuan ka pa kha alo luta beti ilo har to mo hei iunau pa alo kal lok maya alo mom hle mai nangma ngai to in gawati atangin alo kal wangwanga a fel ka ti hle mai aron ti a nia hei a fel kop mai zolian ni kha lekha ka thon khang lang ani aron boi pha ta sepani hi ka ti a ka pa chuan dam do in kal idu si lowa idam chak lawang ti kalau kop mai i khuwa ala sik lo mo min ti a ke chuan dam do in kal angai hleinem hei ama hi doctor ania lom athiam vek thawang ka ti a kapa chuan phur om fe hian ani mo enga tinge ni china kanin mu te khan i soilo doctor ini ti ka hre hleinem khoi mo i lo in chibai le te ang ti pa in an han in chibai thale a kapa vek chuan tuna chuan thlamong takin kanom thei to don ani chu ni zana kha chuan kamang a ang man khopa namdo in kal adu box si lova ka boi khop mai ma se voin zong tlem chuan alo ziom ta dewani hi i local chu alo mom hle mai in thlashung mi alova om tur ania i u hi ka fanu ang chin ka in ani hi atia chuta valte hne na chuan mizo tongin engtin nge iron in soya katia valte chuan ka u in adam lo thu minon thila ama kan turin ka local ani katimai inaw angin kalo in soi mai asin atia kanui te chu aza ang renga kapa hne na chuan zep chi nia ka hriat lo awangin soitlang hal thazokin karinga baba ibula chuan kanaw angin alo in soi ani mo katia ani chuan soyang chu inaw ani nange atia kanaw ai ma a min mangai tu ani kei poin ka mangai boka MBBS azir zo chi a tuna hian GMC gawhatia internship atimeka min ngai tu awangin alo kal wangwang ani hi katia kapa chuan e chuti zong idam hoi hoi don chu ama i be sei wanga dam lo chu in em long chu mo ati fiam tu a ti chuan in repo tlang takin chu hotel mai wara chuan kan cheng ho tari a
katana damdol tul nia a hriat te chu ama ngein avalam khoma dripte min khai sak boka valtia lo thlen nuwa chuan ka har sat sat mai ole heti zong hi tun tuma kan ngai thak le thei chu lo ni le ta a ngai thatu zong zong te ni zawai chonga lom thu ka soya min lo ngai thak sak chun zom zel turin ka som bok cheu ani e